Ministry of Education in School naupang arts lam promote na tura buatsaih Kala Utsav sang isom ni Pathum Kolasib District Level Competition chumin khan I&PR Conference Hall-ah nei ani. NHIDCL-ten 4-lane kawngpui an laih tura package 5 le 6 huamchhunga leivung paihna tur chungchang ngaihtuahin nimin khan DC Conference Hall-ah meeting nei ani. Vawiina Chief Minister Zoramthanga hova Council of Minister thukhawm chuan agenda engemawzat an pawm zingah the Mizoram Journalists Pension Scheme sang isom ni Pathum chu an pass. Nilai ni chibevek ule Noel H.VANLANGHAKA kani a tuna chuan Chanchin Thar kan nei te chungchang zo kini lo ngai thlang. Government Kolasib College Week chunimin chawhmadar som khan an principal puti zaming lianan main hall a honga vice principal Pvt.Ltd rengsi chu wap tu ani. College Week chung hian zirlaitin indoor le outdoor sports item sang mangin inti siak na an nei dona. College Week hian thathar October ni thleng a o dona ni. Guwahati High Court chuan Mizoram Judicial Service MJS officer pasari te omna asik soi. Zingah hian Judge Fast Track Court Kolasib Julilarin Zamichu Additional District and Session Judge Aizola Sonin AIO Turin H.VANLANGHAKA Member Secretary Mizoram Legal Services Authority Aizola Thoklai chu da ani. Ministry of Education in School naupang arts lam promote na tura buatsaih Kala Utsav sang isom ni Pathum Kolasib District Level Competition chunimin khan I&PR Conference Hall-ah nei ani a. Kelasiam liani District Program Coordinator Samagra Shiksha Kolasib District chuan hong District Program Coordinator chuan kan education system adanglam awangin tunma angin thilakalpui thei tolawa classroom chau nilau activities in mun achang tam to a hengzinga hian Kala Utsav po hi atelani ati. District level Kala Utsav competition chu an top na ni don lo thu soin he huna pakhat na te video hi aizola thonani anga chumi atang chuan state IO tur thlan an ni don ti asoi. National level inti siak na atil thei na rem chang an nei awangin ti takzata inti anti angai ti a district IO tur an ni a district ming ti thatu ni turin acha ani. He hun hon na hi Pvt.Ltd pulalhluangpui chuan kai hruaya Kolasib District chunga secondary le higher secondary school sang atangin school pariat antel thei vocal, music instrumental, music dance, classical and folk, drama, visual art le indigenous toys and games mangin inti siak na hi an nei ani. NHIDCL-ten 4-lane kawngpui an laih tura package 5 le 6 huamchhunga leivung paihna tur chungchang ngaihtuahin nimin khan DC Conference Hall-ah meeting nei ani a. Meeting chuan leivung paihna tur hi VC le YMA ten an area a lo en thli thlai se hei committee a thlen le ni se ti in an rel. Meeting kai hruai tu borsa pujon LT sanga chuan highway lai turin contractor te anin ruah man to a. Kolasib District a hmasawn na aron thleng don ni asoin hei kan khwa kan chungkwa engtin nge tangkai taka kan man thayang ti hi kan ngaihtuahin ti a khotlang hruai tu te hian development local hi kan district kan khwa in a man tangkai dan tur ngaihtu atul takzet ani ati. Meeting a hian NHIDCL-ten leivung paihna turin rot an nei to thu tarlan ani a. Ama ero chu hengan mun ruam man te hi khotlang hruai tu te le forest department lam10 an enfi nuwa environment tana poi theidon awangin an hnol vek thu soilan ani. Heti lai hian NHIDCL-ten leivung paihna tura compensation an pek theilo thu te an paihna ram nei tu te le contractor te in biak rem na angin compensate ni lovin kalpui thei ani thu te tarla ani a. Leivung an paihna tura ma hian leivung dol na tur rem ani tur thu te khwa le field no nan te po leivung hi a man thei thu te soilan ani. Meeting a hian bolpinot YMA chuan kong lai turin an khothan muala paltang kong lai turin an khothan muala paltang tur thu an soya hei hi an remti lo thu an soi. Thlan mual lai tlang an remti lo thu hi Competent Authority of Land Acquisition le NHIDCL a po an thlen to thu le tun thleng hian engma chan na an la hria lo thu an soi. YMA 10 VC pass an nei chungin Competent Authority of Land Acquisition record dana atamzok chu sarkaram angazia ani thu
an soi lang bok meeting chuan leivung paihna tur hi ti fel mai the ani lo awangin khotlang hruai tu te NGO te an area alo enfia chale se rotna an nei te chu committee in lo thlir ho le ni se ti in an rel ani Vawiina Chief Minister Zoramthanga Hova Council of Minister thukhawm chu agenda engemawzat an pawm zingah na Mizoram Journalists Pension Scheme sani somni pathum chu an pass Sarkarin journalist te hamchatna le an tho te angai hlutpui awangin pension scheme po a hlotlin ngei theihna theito pa chhuah renga ataka hlotlin theihna tura Vawiina Chief Minister Hova cabinet meeting a pass ta chu mason na me lungpoi mo takani ti Information Minister Pulalruat ki manasoi Mizoram Journalists Association te hian pension scheme hi hun rei to taka changkhan sarkara dil na an thelu to a tun hnai kum sang ni som pakwa khan thelu that le ni in hemi pension tura boy pui ngai chungchang ki sarkar na mina ngai to me kara theito pa chhuar walin du angin shipui lo leng kara ti fel mai the ani lo ti I&PR Minister Chuan soi Mizoram CT.MAWIA Pvt.Ltd zong kawngpui an neih huna Pvt.Ltd chungchang an soi ho vek don Pvt.Ltd chungchang hi Pvt.Ltd thenkhatin an the lu angin Sinat kawngpui a soi ho alo ni to a soi ho ani nuwa Sinat Executive Committee kuta da ani Sinat Executive Committee chuan kumin Pvt.Ltd in kawngpui tura Pvt.Ltd tin te chu soi ho tura ti angin an soi ho don ani Mizoram CT.MAWIA Pvt.Ltd somli pasari omin October ni nga tanga ni riat sang hi somni pathum chung hian kawngpui an nei hlom dona Pvt.Ltd sang ten an rel dana changin in Pvt.Ltd chungchanga hian Senate chuan thuthluk na an siam rin ani Pulal du oma ZPM leader chuan MNF party chu BJP sarkar thukhawm tlat tu an ni ti Mizomi pui te hian kan hriat angai ani ati ZPM leader Pulal du oma chuan Vawiina sarkar ding lai chu MNF party te an ni a ZPM chu opposition party lian ber kan ni meka Mizoram mi puin sarkar lai an nin to rengin opposition party lian ber chu sarkar lai thak tua an hmang thina ti a chu wangin ZPM te chu sangni somni pathum MLA election a pathian le mi pui zara sarkar na an chan ngei rin om ta hle a party po sarkar na chang turin ein buatsaih fel ta hle ani ati kan Bible zirtir dan le Mizoram rel na kalphung chu thil in mil lo takani a MNF le NDA thokdun tlat mai te chu thil mak takani ati Manipur boina awanga Lok Sabha a no confident motion chungchanga po khan MNF sarkar chu huai taka au chhuak angin langma se parliament a adu lo tu te lam an chhuak vek lain kan MP chu chhuak ve lo te zingah atang le tlat mai te kha thil makani ati a MNF party chu BJP sarkar thukhawm tlat tu an ni ti hi Mizomi pui te hian an hriat angai ani ati chutiang bokin Congress party po tun hnaya chakma area in thana BJP te nen an thok hova Congress try to lura hulgan di ngei pu in Hindu party an ni thu au chhuak pui ati a kan sa khwa lo him theina mi pui te ngai tuana kan se na ngaya ZPM party chia hi central party zom ve lo an thu om ve lo tur le thu thluk na mani a siam thai tur kan ni ati chalfil bial ZPM MLA candidate Pulal biak zama chuan chalfil bial chunga khochan khat te chu mason na thukhawm le zang khobung but nan khwa ti a soite anom hiala swangpui lon khwa ngei po mason na tur kong tam tak nei khwa in lani in ka hria ati a ZPM lo sarkar ani chuan kalphung thar mangin mason na ko kan thak ve to ang ati a he khwa le bial mi pui te hian kong sangin ma in son ve to don ani ti in atia he thu hi voin khan ZPM swangpui lon unit buatsaih community hall vantlang in khawm na ya soi ani khati zong ka Chanchin Thar kan ti chhuah thai ani a clear tu te mang tha ule